Vinh tay à hay Thimphu Bhutan kan senga championship khel turin kilai lang thei ki ya thim deuh leka lang chiang vak thei lawa kilai 5-star hotel nia chuan tuna kan sen na turi 3-star hotel ani kan sen na turi ta hian in kan seng zona Vinh hiền Thimphu Bhutan lampani ngan kaldona kaldo meka na hian Jaigaon akan omeka Jaigaon tangin Thimphu Bhutan lampanin an chhodon ni tunain bus station lawan an theidon meka so lampang so kan kala lampang so Bhutan na lampang ani a kan huang son Jaigaon West Bengal la zanthum kan rian nuin hei weina hian Thimphu Bhutan kan pandona hei lahi border an to a kalmeka hian Bhutan chung so solai me so Bhutan an do so solai me so hei ageta ne hei tanen kan theidona hei hi Bhutan si pai hau lo duty na ni lahi len camera tin phalchi alawa kan off lock nga thì còn phát hay là gì anh tấn na số lắm bằng số get phone số Bhutan anh gì à là gì sorry hay làm bằng hi Bhutan anh gì á get phone làm bằng số Yuan phone làm bằng số India anh ấy thì hiện Biên Bhutan juga lu ta khi lại khi visa kan buổi buổi na khan ni khi min la tam em à team te kan theng ma cái ni juga kan van nei khop mai bus station la panin kan la kalme ka helai park ang reng vedeu ni a hian motor park na vel ta poi ani thlap mai ni ti hian India lampang a arik chu la in hon ten pek chu lampang chu hon pek ta po hi an phalwak lawa pangin pa kan ni a hei tiang deuh hlek hi an temple Buddhist temple an ti mai a tiang hi tam em a chuan anin sakdan po hi hetiang ang design ang deuh hlek khi lai achung vela englo ang deuh hlek hian an ti deuh vek mai ni compulsory an ti ani hei ti nge ngai in sa ho chuan lai ei elawang deuh hlek hian in ti vek ngai an ti ni chuwa chuan helam panga hean anin sakdan hi ai nang deuh thum lom mai ni tahan chole tur khalai khan
station kan thleng phei trip a so lampang saw ni a station chu solai bus lo chuan a pia loka saw ni to ni chuan khi tlang hi kan hmu thei anga tla hian kan chho char charanga ei boruak po dang to khop mai India lamai chuan solai so bus stand ei so rang son kan chuak dona so kan huang chuan soi to ang khan an temple ang deuh lakin in so tiang design vek son an sa ni an office ani emo an englo ani emo so tiang type vek son an sa ni bus station kan thleng ta kan thleng che kan in lot hal don lon hal sap sap mai Royal Government Bhutan Safety Oi hi am chuang te pek to Kailangan pasan lo cheka visa veran lo cheka amuna takhan salakan phallawa helai lo chek na punan
ตลางโปสร้างตัวละเอาวัดตัวน่ะเฮียนอ๋อกับวัดจอดตั้งไงเอาวัดตัวไหมจุงตูรินกันดิ้งล็อกที่สามชุกะกันเพ่งเจ้าให้จกันไอ้โดนะสาธุพันเราเพ่งเจ้านั่นจกันไอ้โดนะนั่นโฮเทลเราออกมาไปเห็นจกันไอ้โดนะठीक है Veg momo triplet. Kok. Triplet. Veg momo. Koka. 10.
गाड़ी मिलेगा सर इधर से चलो चलो 300 रुपया सब पर्यटन लोमी पर्यटन Win tlaya hey Thimphu Bhutan kan senga championship khel turin khilai lang thei ki khilai jok ni ki khilai lang thei ki ya tim deuh leka lang chiang vak thei lawa khilai 5 star hotel nia chuan tuna kan sen na turi 3 star hotel ani kan sen na turi ta hianin kan seng dona 3 star hotel nia ta hianin voin jana kan seng don ni hei kuapo vot thakhop mai kuapo vot lut tuk ringot tuna hian digreng za ching ya ka shalawa ma se a vot khop mai a vot kan sen na tur hotel ai min da chia sen tur hotel ni lai hi Thimphu Bhutan kan om me ka tuna hian 3 star hotel ania kan thleng chia a vo po vot khop mai eng degree chi nge ka hralawa hei min da fel chia hei kan room kan mutna tur ania tan mi pahnih kan mudona officials pahnih anuam mangreng khop mai khua lum lawa khua a vot khop mai ei tunang fura po ting hian kholum viau turin ka ngaya ma sengin borok lo dang zai mai ni anuam khop mai dari ta breakfast ania chuan ri da chung sar dari mai ka thing chowa yang bidang ti mai ne sari la pai ve lo ki chot kan lo don ya Logo. Rồi xương thì hay là tặng cho nó cho cái này khẩm chè cho pot túi khóc mấy
kan sana lo in mit lo